Awle hei tun tumah hianin Hranghlui zaithiam chanchin han inhrilh leh dawn ila. Hranghlui zaithiam tak tak chanchin hrinhrilh tur tam tak zingah hei vawiin phei chu ka zaithiam ti em em mai leh hlaphuah thiam ka ti em em mai chanchin ka rawn hrilh leh dawn cheu ni a. Tu dang ni lovin CFL Hmingthanga chanchin a ni ka rawn hrilh dawn cheu aw. Hei tun tumah hi chuanin chipchiar lutuk ni lo. A chanchin tlangpui ka rawn hrilh dawn cheu ni. A pian leh murna lam atangin han tan dawn ila, Pu CFL Hmingthanga hi Pu Khamliana leh Pi Tawksungi te fa paruk, mipa pathum leh hmeichhia pathum te zinga tlum ber niin kum 1965 November ni 15 ah Samthang khuaah a piang a. Naupang thang duang tak leh chak vak tak mai a ni a, a rilru lah hi a la chak em em bawk lehnghal a ni. Zirna lamah hianin a tluang hle mai a, a thiam thei hle bawk a. Primary School a zir chhung hianin Samthang Lal Pu Sapchhawna nupui Pi Darhningi chauh zirtirtu a ni a. A indaih loh em avangin CFL Hmingthanga hi a pawlpuite lo zirtir ve rawh a ti thin nghe nghe a ni. Chutiang khawpa a pawl rualpuite aia chungnung leh thiam zawk chu a ni tih kha hriat nghal mai a. Pawl khat, pawl hnih leh pawl thum thleng hianin a pawlpuite a zirtir ve thin a ni. A thiam theih em avangin pawl hnih a kal lai hianin pawl thumah an sawn chho ta hial nghe nghe bawk a ni. Kan sawi tak ang khanin zirna lamah hianin rilru chak zia a hriat a, rilru chak deuh deuh mai hi hla te hian thiam hmaah Hla phuah tein awlsam te an ti nghe nghe thin a ni. Amaherawh chu mi talent bik tan lo chuanin rilru chakna zawng hianin hla hi kan phuah thiam chuang hlek lo a nih hi. Sulfa zir lamah pawh hianin zai lamah khanin a tui chho viau mai a, a tui chho em avang hianin hla phuah te pawh kha a tui chho tak avang khanin sulfa zir kha tulin a hria a. Hla phuah thiam fam ta pa te tupa Pu Laldika hnen atangin Solfa, tonic solfa kha a zir nghe nghe a. Pu Laldika pawh hianin tonic solfa ka zirtir tawh zawng zawng zingah a la thiam thei ber awm e a ti a. A ni anga thiam thei hi ka la tawng lo hial a ni a ti. Solfa rik dan ka tih dik loh deuh hianin amah zawk hianin a rik dan dik tak te hi a rawn ti ri thin a, a mak ka ti thin hle mai a ti hial a ni. Chutiang khawpa bengfing leh hriatna nei tha chu Pu Siafel Hmingthanga hi a lo ni a, music lam hi tui hle mai a, naupang te a nih laiin rual u zawk ten Zoawi Virthlileng Music Club an din a, a talent that zia hria in tel ve turin an sawm a, a phurna zawng tak lo ni bawk nen a tel ve ta a, vocalist te, lead guitarist te a ni chho nghe nghe bawk a ni. Hlaphuah lam han chhui leh dawn ila, Pu Siafel Hmingthanga hian hla phuah hi A awlsam khawp mai a, ni khatah te hianin hla pahnih te a phuah thei a. A hla phuah zawh hianin a chungah solfa a dah a, tingtang a la a, a sa nghal thei zel bawk a. A hla phuah hmasak ber hi tlawmngaihna pangpar mawi tih a ni a. Tuipui ral YMA Conference-ah zai intihsiakna a telin lawmman pakhatna a lakpui nghe nghe a. Tuipui ral YMA Conference-ah Solo Competition-ah a chhuah tawh hi chuanin pakhatna ni ziah thin bawk a ni. A album hmasa ber Ngaihlai Masang tih hi kum 1991 pakhatah a released a. Hemi kum vek hianin All India Radio Aizawl-ah B High Grade Artist niin hla te a record chho nghe nghe a ni. Thu lamah pawh hian a duai lo hle mai a. Reader tha tak mai ni a, a hla phuah tam tak hi a pianna khua Samthangah a phuah tam ber a, middle school a kal lai hianin a thawn thusawi ngaithlain a rualpuite leh a naute hi pawisa chawiin a ngaihthlak tir thin a, chutiang khawp maia thil chhiar leh sawi thiam chu a ni nghal nghe nghe tih kha hriat em em mai a. Khawr inriahnaah te hian a thawn thusawi ngaithla turin tlangval ho an haw hma phah thin a. Vawi khat erawh chu Sapela'n ramriahna ah Liandova te unau thawnthu ka hrilh ang che u a ti a, a ho em mai an ti a. An han sawi tak tak chu an ngaithla tlai var deuh mai ni. Rual pawl a thiam a, fiamthu thiam bawk a, mi nuih duh tak a ni a. A hmel a tha a, a tlangval lai phei chuan a hmelthat thu hi an sawi nasa ve viau a nih kha. Nula lamah pawh hianin a lo hmeltha bawk nen, a lo zai thiamin hla phuah te lo thiam bawk nen a lak viau tih te pawh kha an sawi hat hat thin a nih kha. A hun hnuhnung lamah hianin Aizawlah kum engmaw chen a awm a awm hnuin Samthanga a hawng a, hrisel lohna in a tlak buak chho a, TB natna in a tlak buak chho ta a, Khawbung PHC-ah enkawl a ni a. Doctor leh nurse ten theih tawp chhuah mahse a nunna hi an chhan thei ta lo va. Ni nikua thlakua 2020 darkua leh chanve khanin chatuang ram min pansan ta a ni a, a tuk ni sawm thlakua 2020 ah Sangthang Thanmualah vui liam a ni ta a ni. Khati zawng kha hei tun tum atana Pu CFL Hmingthanga chanchin ka rawn sawi theih chu nia, ka rawn hrilh theih cheu nia. A chanchin tlangpui kan tih tawh kha chip chiar lutuk a sawi a awm lova, chip chiar taka chanchin hi ngaihthlak a chak awm viau nghe nghe bawk a. CFL a tih hi a hming, a hnam hming hi buai tam tak kha kan lo awm ve bawk a. Engtia CFL Hmingthanga ni nge tih te pawh hi zawhna tam tak a awm a. Hei hi kan hriat zauna atan Pu CFL Hmingthanga hming hi Hmingthanga lo ni se, a hnam hming hi a pa hnam hming Chhangte laiin a nu Fangnai leh hnam hming Lai tih laiin CFL Hmingthanga tih a lo pu ta a ni.